Awle vawiin chu Shillong veng pakhat dam Mizo ina dam veng kan tih a ram neitu tena lumjeng suk an tih mai ah ka kal a tian ko pang tinah hianin ah nil leh ujala tia rawng pawl a tui a siam a baw ah bur a burin an lo khai a heng hian lo khai fur mai a engvanga khai nge a ni tih te kan zawt chiang a an ni chuanin ui zun leh eng kan duh lohna hmunah te an lo tar a an lo khai a hetia an khai hi chuanin ui a zungin a eh lo a ni helai hmunah hian an ti a a tak tak a nih leh nih loh chiah chu a tangkai em tih erawh chu ka hre chiah lo a a tangkai ni ngei tur a ni a tian mitin mai hianin anmahni kawt kaiah an lo ah khai a an gate bulah te an luhka ah te. Hetiang hian lo khai fir fer a, a tangkai ni ngei turah kan ngai a, chuvang chuanin hetiang lampanga ah harsatna nei ten kan lo hman hmang a tangkai ve thei takin tiin eh video tawi te ka rawn siam a ni a, nil leh ujala tein an siam a tian burah burin an khai mai a ni hetah hian hemi zawnah hian ui a eh in a zung duh lo ve an ti a ni. Chuvanga khai fir fer te chu an lo ni hlawm a, eh tangkaina nei te kan lo awm ve takin ah hmang chang a remchang em a, video tawi te in kan rawn siam ve leh lawk a ni. Hetiang lama harsatna nei te an harsatna te sutkian a lo nih theih phah hlauh chuanin a awlsam em a. A tak tak a nih ngei pawh kan ring a hei an khai fir fer hlawm a kawng tluan mai hianin chuan helai hmun mai piah lamah hian hmun hrang hrang a veng dang daih ah te pawh hian khaina an khai hmuh tur hi a tam hle a ni nawngthumai te umpling te ah khung lai ren jah chho ah zawng zawng te pawh khuan tiang hian an lo khai fir fer hlawm a a eh a tak a ni tih an fiah ni ngei tur a ni an intih hmuh a an khai fir fer hlawm a. Chu chu la hre lo te kan lo awm takin tiin video kan rawn siam lawk a hman tangkai leh hlawkna kan lo neih pui ngei pawh kha kan beisei a ni. Kha te kha kan video rawn siam chhun te chu a ni e in lo hmang tangkai vek dawn nia an lawm e.